PC Hras channel ah kan lo lawm a che. Kan video te min lo like a, min lo share sak zel turin kan sawm a che. Chuan comment kha theihnghilh lo la aw. Tawnhriat lawrkhawm bung sawmlina Collected by MJ Darngawn. Pakhatna, Taitei dam khawchhuah dan chanchin mak sak by Mary Lalmalsawmi pa. Tuna kan ngaihthlak ho tur hi kan khua thil thleng tak tak a ni a, an remtihna la lem lo mai la, a taka nihzia nem ngheh nan mihring hming ka thup dawn lo va, khaw hming erawh ka thup thung ang. Khaw hming ka thup chhan pawh he khuaah hian a chanchin kan sawi tur ber taiteitute ho eng emaw zat an la khawsak vang a ni. Ngaihthlak a nawm zawk nan a chanchin thenkhat han tarlang hmasa tai la. Taitei hi kan thenawm lawk, kan in atanga in rukna chiah ah a pa pu Ruma hovin an khawsa ve thin a. Keini ai chuan kum lamah upa deuh mah se kan inkawm pha tho va, tawng thei lo, ke pawh a kal tha thei lo ni mah se mi rilru tha tak, thian ngaina tak a ni a, kut zai zir hian kan inbia a, kan inkawm nasa thei thin khawp mai. Sangkha zakua sawmsarih panga kum a piang a ni a, a lo pian chhuah rual hian a nu pi lam chhing chu boral nghal a, nau chunga thi tihna a nih ber chu. Taitei hi unau zinga piang hnuhnung ber niin unau pianpui pali nei a, vanduai thlak nge vanneih thlak kan ti dawn, an unau hi kum dung chhir a piang vek an ni a, Taitei leh a chung chiah mi phei hi chu kum khat chhuak ang hial a chhiar thei an ni. Changchhiat vang lai tak a ni bawk nen, an khawsak pawh harsa tih piah lam a ni a, chuta chhapah an nu ber an la boral zui bawk nen an vanduaina thuah hnih tak zet a ni. Taitei pian ruala nu boral ta mai chu a pa Pu Ruma chuan a tuar na khawp mai a, an faten la te nawi si, Taitei phei chu pianghlim tak tak chauh a la ni a, Fanau enkawl ringawt pawh rilru hahna tham a tling tak zet a, hna thawh loh chuan an nghei mai dawn si, hna thawk dawn se, an fate awmpui la ngai tak tak an ni bawk si. A rilru hah leh tawt lutuk chu zanlaiah te hian thlan mualah kalin a va tap leh ngawt thin a, a chang leh a nupui thla te chu hau thul. Tunlai angin fahra enkawlna hmun te la awm ve hek lo, Pu Ruma mawhphurhna vek chu ni mai si a, khawtlang mipuite pawhin an harsat zia leh an dinhmun khawngaihthlak zia chu hriatpuiin buhfai leh chawhmeh, thawmhnaw leh thingfak te thleng chuan an thawhkhawm sak thin a, chungte chu ringin ngei lovin an khawsa ve hram hram a ni. Kohhran leh khawtlang tangkawpin chawlh kar tin, kar bul leh kar tawpah an chhungkaw tan chuan vehbur an khawn sak thin a, chutianga vehbur an khawn sak chu an chhungkaw intun nunna ni tawp mai a ni. Mi thil pek khawm sa ringa khawsa mai an nih vangin Taitei pawh chu nau pianghlim chauh ni mah se uluk leh duat taka enkawl hleih thei a ni bik lo va, A bawng hnute in tur a ute hovin an lo inzawh sak chang phei chuan nausen engmah la sawi thei lo chu rilṭam vangin a tap vak vak thin a, tuisik an han hnek tir thin. Nausen mai mah ni se, tuisik leh bawng hnute chu lo hre hrang nasa mai si, Pu Ruma hian a awi tlaivar leh nge nge thin a ni. Chutiang hun a lo thlen chang chuan Pu Ruma inngaihtuah lungpuam leh rilruna chuan an nu thla chu hau chiam chiam thin a, A chang leh enkawlpui turin a thlarau tal rawn tir turin a ngen thul a, engvangin nge hetiang em em baihvai tur leh hrehawm tuar tura min kalsan, Taitei tal hi chu ngaihtuah ve ta che, nute pek tur ka nei ve bawk si lo, i thlarau in rawn chawm mai teh, tiin an kawmchar lamah Taitei pawm chung chuan a tap keuh keuh reng thin. An nu thihna hi tuar em em a, a fate vang hian lungleng leh indawm kunin hun a hmang hman lo a ni ber zawk a, Taitei vangin mutmu tuah tha thei lo va, lusun khawhar avangin chaw ei hlei thei bawk si lo, reilote chhungin hmuh theih khawpin a tla hniam hman a, a mitkhur te pawh tla dawk thei hial a ni. A mutthilh ve chang pawhin nghet cherh chawr a mutthilh a nei tak tak ngai lo va, zantir lamah hi chuan thenawm hnai deuh ten leng lut zut a, Taitei pawn lak chhawk thei deuh va, chu hun rei lo te chu a hahdam ve hun chu ni mai a, chutianga han mutthilh ve pawh chuan mang tha lo nei ang mai hian a phu zuk zuk a, a chang leh a fa dang ten an ti harh thul, pangngai taka mut hahdam hun a nei thei meuh lo a ni. Hetiang hun lai hian tumah han khawsa thei fal em em kan awm lo va, chhun lamah hnathawk thei tawh phawt chu ram lamah an liam diak a, zanah ni se, tunlai angin current te la awm ve hek lo. Zanriah eikham hi chuan tlangval tan lo phei chuan mut a ni zui nghal mai a, thenawm hnai nu ho pawh hian an duh angin Pu Ruma hi an chhawk hlei thei bik lo va. Nu ber pi lam chhingi boral atanga chawlh kar lina tlai lamah chuan thil mak a lo thleng tan ta a ni. Inrinni ni a, a tuk Pathianni ni vangin mi tam zawk chu in lam an awm a, thenawm hnai nu ho pawh Pu Ruma te in lamah leng khawmin chhawk theihna awm apiang an chhawk a, a thenin tui an chawi sak a, thenkhat an lo insu bawk a, Taitei paw tawk leh a unaute lo bual fai tawk te thlengin an awm a, Inrinni lo nih tawh hi chuan hetiang hian an ti fo thin reng a ni. Tlai lamah pawh rawngbâwl sak tawk an awm a, unau hmel hai hun vel a ni tawh awm e. Chhun lama khua tha em em si kha, khaw awm dan rawn inthlak thutin khua rawn dur ta khup mai a, thli thaw vuk vukin khawpui a ri dur dur bawk. Khaw awm dan inthlak avang chuan inleng la awm chhun te pawh chuan an ṭin san ta hlawm a, tichuan le, rei vak loah chuan a mak a mak a tam hian rual rawn sur ta chiam mai a, khawlai dungah te chuan tuihawk a luang dum dum a, darkar khat chuang vel zet tur a sur hnu chuan a han ve ta hram a ni. A han atanga rei lo te ah Pu Ruma te inhnuaiah chuan lei beng ri dup dup leh thaw ri hulh hulh thawm hi awm ta reng mai a, a fate chuan an hlau ngang mai. Pu Ruma chuan an inhnuai chu zuk en fiah a, mei eng a ken lo avangin an inhnuai chu lo thim ngang mai a, thim viau e ti lo chuan an inhnuai ban lai bulah chuan ramsa ruang am ang deuh, dum deuh run mai hi a lo ui thut run mai a. A tirah chuan vawkpui emaw tiin hnawh kian mai a tum a, mahse kiang duh hauh lo. Lungkut tum tiah vel chu chharin a han vawm vel a, a vawm fuh ngei nia a inhriat pawh chuan thawm engmah a rawn chhuah si lo. Vawk emaw, ramsa dang chu ni se thawm chhuah ngei tur chu ni si. Heti chin atang hian amah Pu Ruma tawngkam angin dah chhuak tawh mai ang. Khatia lunga ka vawm khan ka vawm thleng zo lo ni ber hian ka hria. Kan inhnuai ban lai bulah chuan vawkpui thu run mai ang hian ka hmu a. Vawkpui ang ka tih chhan pawh inchung bati eng kan chhit chuan inhnuai lam chu tlem a rawn chhun eng deuh va, hnute ni awm tak fual deuh dur ka hmuh vang a ni. Mihring chu ni se, thawmhnaw inbel lova nutling, hnute lang thuau a thu ang ber awm e. Lungdang chhar lehin ka han vawm leh thin a, hnai te e ti lovin ka vawm fuh thei ta reng reng lo, patling hlam vel zet hian ka thelh duai duai mai a ni. Va luh chilh dawn ila, eng engmah ka nei bawk si lo, ka hnawh bo loh chuan thawm a neih reng avangin min ti muhil thei dawn bawk si lo, a kha tawk hian lei chu beng ri dup dup a, a thaw ri hulh hulh reng bawk a, A tirah vawkpui emaw ka ti kha a ni a, mahse, a thawm atang chuan keipui te pawh ang zawk mah. Chutia kan inhnuai thil awm hnawh bo tuma ka buai mek lai chuan ka fanu Taitei chu rawn tap ta chiam chiam mai a, ka fanu tap thawm avang chuan hmanhmawh takin inchhungah chuan ka tlan chhoh san ta a. Maubati pakhat chiah kan nei a, ka fate ho chuan kan eng neih chhun chun lo kil bial lai a, Inhnuai thawm awm chun hlau tih an hmel leh mitmenga lang chiang hle. Pindan lamah hruai pheiin bati chu dawhkanah ka hung a, ka mut tir ta vek a. Inhnuai thawm awm reng chu hnawh bo tumin Taitei pawm chung chuan inhnuai lamah chuan ka chhuk thla leh ta a. Banpui bulah chuan thawm neitu chu lo la awm reng a, a che hluau hluau ni mai hian ka hria. Engemaw chen ka en vang vang hnu chuan ka awmna lam pan chuan muang chang hian a rawn tawlh phei ta hrut hrut a, thim zingah ka awm rei bawk a, a ruang am leh chet vel dan pawh ka hmu thiam ve deuh tawh a ni. Min rawn pan hnai tih ka hriat chuan ka bula mau phel chuan ka lo vua a, inhnuai chep em avang chuan duh ang thal pawn ka vawn a thei lo. Kan inhnuai sanna lai ber hi tawng thum vel awr chauh a sang a ni a, Kan inhnuai hi rual vak bik lo va, a then lai te phei chu bawk vak chunga luh ngai te ni. Taitei chu ka kut vei lamin ka kuah bet a, chutia mau phela ka vuak chung pawha ka lama rawn pan tak zelah chuan hnung tawlh zawng hian ka tawlh chhuak pah ta a. Mahse, duh anga hnung tawlh zung zung theih ni hek lo, ka bula rawn thleng chu ni ruai tawh mai. A hmai ka han en chiang chu mihring hmel ang chiah hian a hmai chu ka hmu ta. A thim em avangin eng ang hmel pu nge ni tih chu ka hre thei chuang lo va, mihring hmel a pu ngei tih erawh ka chiang hle. Ka hlauh em avang chuan ka theih anga chakin ka hnung tawlh a, a lumin ka lum phei a ni zawk mah. Chutianga ka insasengna lamah chuan ka naupawm lai chu ka thlauh palh ta a, ka phili buai em avang chuan ka naupawm ka thlauh lai pawh hi ka hre der lo a ni. Inhnuai atang ka chhuah hnuah ka naupawm ka thlauh a ni tih ka hre chhuak chauh a, Taitei ka pawm tawh lo tih ka hriat rual chuan inhnuai lamah bawk chuan ka vak lut leh thuai a. Eng tak tak hmuh theih ni hek lo, ka dap kual chiam a, engmah ka dap fuh lo avang chuan a rawn tap ang a, a awmna lai bawr vel ka hre thei mai ang tiin ka ngai chang a. Mahse rei tawk fang ka ngaihchan hnu pawha Taitei chu ṭah tak mai lo avang chuan ka mang ang ta khawp mai. Ka awmna bul vel chu ka han dap kual ṭhin a, engmah ka dap fuh thei bawk si lo. Mak ka tih deuh chu nausen mai a la ni a, ka thlauh rual pawh khan ṭah hawm hawm awm tak ka thlauh tih ka hriat aṭanga ka dap kual chhung nen chutianga hun rei ṭap miah lova awm chu thil mak tak a ni. Chutia thawm hriat tur a awm hauh loh danah mihring hmel pu ka hmuh khan ka fanu chu la bo tawh ngeiah ka ngai a, ka thla phang tak zet tawh a ni. Chutah inchhung lama awm ka fate chuan tap per pur chung hian, A pa lo chho vat rawh, kan bati thli in a chhem hlum a, a thim vek, engmah kan hmu thei lo kan hlau a nia, an rawn ti sek mai a. Taitei kalsan ngawt ka hreh si, a unau dangten lo tap nasa bawk si, hemi tum zet hi zawng patling thluak a buai tak zet a ni e. Eng ka neih loh avangin engmah tak tak ka ti thei dawn chuang lo tih a inngaihtuahin eng ngaihtuah tur leh inchung lama ka fate han buaipui hmasak phawt chu thain ka hria a, inchhung lamah chuan ka chhohsan ta rih a. Ka fate ho chuan tap pur chung hian min lo kuah bet nasa hlawm mai a, bati chu chhi engin tukverh thlang lam chu ka khar phui nghal a, chutia bati te ka chhit en leh takah chuan an tap pawn bang ve mai a. Inhnuaiah ka kal leh lawk dawn a, tha deuhin lo mu ru aw, inhnuai lawkah ka awm dawn a engmah hlauh tur a awm lo nia, tiin Taitei ngaihven tur chuan inhnuai lam chu ka pan san leh ta a. Khatih hun lai kha chuan mi hausa deuh lo chuan lalṭin hi nei pha lo va, torch light te phei chu kan khuaah khan panga chauhin an la nei a, a nei chhun te pawh sumdawng mi vek an ni. Kan khuangah battery lei tur awm hek lo, thil man to leh rotling thil nia kan hriat avangin inhawhsak ngam chi ah pawh kan ngai lo. Chutiang chu thil nih dan phung ni mah se, kan dinhmunin a zir miau lo avang chuan tlawm leh zah pawh sawi theih tawh loh. Ka kawmthlang pa Lalhala torchlight hawhsak tum chuan an in lam chu ka pan thla ta ringawt a. Lalhala bulah chuan ka harsatna te sawiin inthlahrung tak chung chuan a torchlight hawh chu ka zu dil ta a. Ka harsatna tawh mek chu min hriat thiampui a ni ngei ang. Engmah pawh sawi lovin torchlight chu va la a, min pe ve mai a. Lawmthu hrilh mawlh mawlhin hmanhmawh bak lengin kan in lam pan chuan ka chho leh ta a ni. Inhnuai ka thlen chhoh chuan thawm chu ka han ngaichang leh te te a, nau tap thawm reng reng hriat tur a awm lova, kan inhnuai chu reh hian a reh vawng vawng mai. Chutah torchlight chu ti eng ka han tum a, ka ti eng thei ta hauh lo. Dik taka sawi chuan vawikhat mah torchlight ka la hmet eng ngai lo va, a hmeh enna lai tur pawh ka hre lo hrim hrim. A lu lam kha kan duhna lamah hawi tir ila eng nghal mai turah ka ngai a, a hmehna ni awm tak chhe te a pawng chu awm, mahse hmehchhiat ka hlo vang ka hmet ngam lo a ni. Engtin emaw tak ti en dan a awm ngei ang tiin ka han beng chhin vel a, chutianga torchlight ti en tuma ka buai lai chuan kan inhnuai lamah naute hnute hneri ang tak ka hre ta a, a mak ka ti khawp mai. Torchlight chu hum ve ran mai la, a ti en dan ka thiam miau lo vangin enge thil thleng engmah ka hmu thei chuang lo va, naute in nu hnute hneri chawk chawk thawm ang chu ka hriat chhun chu ni mai. Chutah inthing harh vatin Lalhala te in lam pan chuan hmanhmawh bak leng ka tlan thla ta a, Lalhala hnenah, Lala, i torchlight hi hawh min phal sak ta sa sa, a ti en dan min hrilh leh hram teh ka ti eng ve thiam hauh lo mai, ka han ti a. Ani chuan a tlang sira pawng chhe te lo awm chu hmetin a eng ta kulh mai a nih chu. Ti hian a eng sa hian keng mai rawh, i theihnghilh leh palh ang. An tlan chhoh pui leh thuai rawh, fimkhur la thlauh hauh suh aw, tiin a eng sa chuan min pe a, lawmthu hrilh mawlh mawlhin hmanhmawh tak chuan ka tlan chho leh ta a ni. A neitupa in thlauh a hlau bawk a, torchlight chu nghet deuh hian ka hum a. Kan inhnuai ka thlen chuan ka han en kual a, kan inhnuai kil lama ka thil chhun fuh chu a van rapthlak kher em. Khawia vawkpui aw zawng a lo ni lo, mihring ngei a ni. Tin, a lan dan atang chuan nutling ni ngeiin a hriat bawk. A sam te chu thur em em a, a samin a hmai a khuh vek avangin eng ang hmel pu nge nih ka hre thei lo. Chu nu chuan ka fanu Taitei chu hnute lo hnek tir chu niin Taitei lah chuan tui tih hmel tak hian a lo hne dawk dawk mai a, lungawi tih hriat tak hian a kut a vai lap lap bawk, a mak ka van ti tak em. A duh ber hnute hmuh vang a nih hi, a tap thawm hriat tur pawh awm hauh lo, ka ti rilru neuh neuh va, ka fanu chu tih nat tum ni awma lan lo avangin ka va pawh duh bik lo a ni. Tawkfang chutianga hnuten inpek hnu chuan chu nu chuan ka fanu chu dim te hian leiah chuan mut tirin ani chu kawmchar lam panin bawk vak hian a kal chhuak ta a. Chutia kalsan fel hnu chuan ka fanu chu va pan hnaiin ka pawm chhuak a, inchung lamah ka chhohpui ta nghal a. Ka han bel chiang vel a, a mak ka ti kher mai. Ka fanu chu lo puar em em a, tui em em hian a muhil sek sek bawk a, inchunga ka pawm chhoh lai te pawh hian a harh eih lo a ni. A taksa pawn lam hmuh theih chinah engmah hliam a nei lo va, hliam tawrh a hnekin puar leh tlai takin a awm zawk a ni si a, a tirah ka hlauhthawn tehlul nen ka lawm letling ta khawp mai. A mutui tho a tiin ka torch light thawh pe tur chuan Lalhala te in lamah chuan ka chhuk san leh ta a. Lalhala bulah chuan ka fanu chu him dam taka ka hmuh thu te hrilhin lawm thu ka hrilh leh a, ngaihngam takin ka chhoh san leh ta a. Ka fanu hnute lo petu chungchang erawh engmah ka hrilh duh lo. Mut hmunah chuan Taitei hnute lo petu chu tunge ni ang tiin ka ngaihtuah nasa mai a, a hmel hmu lo mai la, a thawmhnaw inbel engkim chiang takin ka hmu vek a, kan nu thlarau a nih rinna ka nei lian ta khawp mai. Kan nun phum dawn khan pawnfen sen tial leh kawr var dalam an hak tir kha a ni a, chutiang chiah chiah chu ni Taitei hnute petu inthuam dan chu. Kan nu thlarau a nih tak zet chuan zan leh lamah pawh rawn kal leh ngei ang tiin ka mutthilh san ta a ni. A tuk a lo ni a, tlai khaw thim dawn ruaiah chuan inhnuai lamah a hma zan lama thawm kan hriat ang chu rawn awm leh ta chat mai. Vawkpui hram nen pawh inang lek lek. Tin, a hma zan ang bawkin inhnuai lei chu beng ri leh dup dup bawk. Thawm a rawn neih rual chuan inhnuai lamah Taitei chu ka pawm thla ve nghal a, banpui bulah chuan a hma zan ang bawk khan a lo uipui thut leh vung tawh mai nih chu. Ka sawi hmaih hauh loh tur chu hetih lai hian Taitei hi dang charin a tap nasa em em a, bawnghnute ka tulh pawhin a tap bang duh hauh lo. Hetia Taitei ka pawm thlak ngawt chhan pawh hi ka hre bik lo va, chu nu chuan a hnute tui lo pe leh se ka ti ni ber ang chu. Chutah inhnuai lamah chuan lut pheiin a awmna atanga hlam hnih vel lek turah chuan Taitei chu ka va dah a, ka tawlh kir leh nghal a, Taitei pawh la tap ngek ngek mai. Ka en reng avang chuan a che chang duh ta hauh lo va, ka hmu duh lo a ni ang tiin inchung lamah ka chhohsan ta a, inchhung ka luh meuh chuan Taitei tap thawm hriat tur a awm tawh lo. Chhuat awng atang chuan ka han bih thla chhin a, mahse inhnuai lam chu thim vek avangin engmah ka hmu thei lo. Tawkfang ka ngaihchan hnu chuan hnute hneri chawk chawk thawm ka hre leh ta a, ngaihtha deuhin ka lo nghak ta ran mai a. Darkar chanve hnuah chuan kan kawmchar lamah ke pen thawm ni awm tak ri phei khat khat hi ka hria a, chu thawm ka hriat rual chuan meichher siamin inhnuai lamah ka chhuk thla ve nghal a. Inhnuai lei rual rem laiah chuan Taitei chu puar em emin a lo muhil leh sek sek tawh a, inchung lamah pawm chhovin khumah ka mut that tir ta a. Chutiang chuan kar hnih chuang mah tur chu kan nu thlarau ti mai ila a rawn inlan ta a. Kan fate tawngkam chhuak atangin midangte pawhin an lo hre darh tan a, Ka fate hi naupang tih takah thuzep chi leh chi loh la hrethiam ve hek lo. An thiante bulah ka naute tei chu ka nu thlarau in hnute rawn pe thin tiin intih theih nan tak an lo hmang thin a lo ni. Tu bulah mah sawi tawh lo tura ka han tih pawh chuan an sawi chhuak leh thin a, naupang ta na nana chu an nu thlarau rawn inlan chun lo thlamuanpui ve te pawh ni mahna le. An school kalnaah te pawh inti thei takin an sawi leh mai thin a, an thiante lah chuan an nu leh pa ten lo hrilh chhawng ve leh a, chutiang chuan reilote chhungin khaw pumah chuan a lo darh ta a. Mahse mak deuh mai hian thlarau hnute chu minung hnute angin chakna a lo pai tam ve lo a ni ngei ang. Taitei chuan a thau phah chuang reng reng lo va, a chak phah chuang hek lo. Mahse a awm a nawm phah ve thung a, zan lama tap vak vak thin te chu hnute hnek tur a nei atang chuan a bansan hmak a, amah hrim hrim chu tlei tawh em em a ni. Engtiang a rei nge hetiang hian thlarau hnute tui ring hian a khawsak chiah ka chiang ta lo va, a lo berah kum khat chu tlin ngei ka ring. Khawtlang mipuite sawisep kan kai nasat tak em avang leh Taite in changkan lama pan ve zel avang chuan chaw pangngai kan ei tir ta a, chutianga chaw pangngai ei thei atang chuan a nu thla pawh rawn lang khat tial tial a, thla vei leh meuh chuan hmuh tur a awm ngai tawh lo a ni, tiin. Sawi tak ang khan Taitei hi chak lo em em a, kum hnih tlin pawhin naupang kal zir tir ang chauh a la ni. Dingdi hlip titih, bungbu deuh lek lek hian a kal a, a puitlin thlengin kal pangaiin a kal tawh lo. Naupang kal zir tir ang mai hian a kal bu luk luk mai a ni. Tin a tawng thei lo bawk a. Mahse mak deuh mai hian a kut a themthiam em em a, pasal fanau te pawh nei ve in tumawng te hial a beng ve ni. Pahnihna, Pu Chawia inhrang, by RL Sanga Kawlni. Thu hma nei duah lovin ka pi min hrilh dan ang hian ka han sawi nghal mai ang e. Pu Chawia hi mi taima tak mi pawi sawi ngai lo, padam thluam mai a ni a, an nu hian lungphu chawlin a boral san tawh a, A tu zawk nge dik lo phei chu kan hriatpui lo va, an nu nen hian fan nei thei lo a ni. Hetianga an nuin a boral san hnu phei hi chuan a khawngaihthlak khawp mai. Khawhar hnemtu tur naupang awm ta lo chu mahni te chauhin an inchu luah lum a, a khawsak a harsa ve bawk si, an nu thi chu tuar tak zet a, thlawhhma pangngai pawh nei lovin a remchang apiang a thawk kual mai thin a ni. A khawhar thin em avangin zu in nasa em em a, zanlaiah te hian an nu hming lamin a tap leh ruah ruah mai thin niin a thenawm hnai te chuan an sawi a. Zan khat chu tui taka mutthilh laiin tu tih hriat loh ten chemtein a dulah leh thin an vit a, a boral tih hi khaw mipui ten an hre lawk lo leh nghal. Pu Chawia te in hi veng mawng lama awm niin tlem a fal deuh nalh hian a awm a, a thenawm hnai ber hi Pu Kunga te niin an inkarah hian in pakhat sak theihna tur vel hmun ruak a awm a ni. A nawmna fal deuh bakah Pu Chawia hi rual pawl tam lo ve tak, Kohhran leh khawtlanga inhawlh lawr teh chiam lo, mahni that a tha ve tawp ang chi hi ni a, an nu dam lai phei chuan An nupa hian an inkawm deuh chawt thin a, thian dang an pawl meuh lo. Thian tha bul fuk nei ta lo chu an nuin a boral san pawh hian a tuarna leh a lusun khawharna thuah hnih bik hle reng a. Amah hi mi pawi sawi ngai lo tak a lo ni bawk nen, khawtlang leh kohhran a inhmang vak lo mah se, khaw mipuite khawngaih leh lainat a hlawh em em a. An nu boral atanga thla khat chuang zet tur chu zan lamah inleng a nei ve deuh reng a. Chhun lamah erawh mahni hna tul thaw lo ngai ve thin nen amah in in a inkhung tawp a, khawlaia chhuak hmuh tur a awm ngai lo a ni. Inleng ten an ṭin san hnu hian zu in a ching chho tan a, zu in a chin atang phei hi chuan chhun leh zan sawi lovin a inkhung bet tawp mai a ni. Mi khawngaih a hlawh ka tih tawh kha, ralna sum pawh dawng hnem em em a, he ralna sum beisei tu emaw chuan a vit hlum a nih kan ring ta ber a ni. Khawlaia chhuah ngai miau lo vangin hmuh tur a awm lo em em a, misual kut tuarin a boral tih hi khawtlang chu sawi loh, a thenawm hnai ber te pawhin an hre lawk lo hi thil ni thei tak pawh ni awm e. A inbul huan sir lamah hian hlum a so nasa thin em em a, Naupang ho hian saihlum tur lak nan ber an hmang thin. Tuk khat chu naupang pathum, sava veh pah a hlum so sawh tum te chu Pu Chawia in lamah chuan an kal a. Pu Chawia in bawr velah chuan thil thi tawih rim hi lo nam huam huam mai a, anni naupang mai ta chuan ngaihthat lohna chang pawn hre lo. Kawmthlang lamah chhukin hlum so te chun han sawh ang nawk nawk a. Hlum an sawh lai te pawh hian thil uih rim chu nam hum hum reng a, a khat tawkin an uak leh thawt thawt thin. Tin, Pu Chawia in atang chuan aw thian kharh kharh thawm leh inchhung dunga vei kual vel thawm an hre thin bawk. Hlum ten sawh zawh chuan an zinga pakhat Thakima chuan, Ka tui a hal em mai, Pu Chawia inah tui in lawk ang u, tiin kawngka chu han kik dat dat a. Mahse tuman an rawn chhawn ta hauh lo. Inah chuan an awm ngei niin an hre bawk si. Thakima chuan kawngka chu zawi te hian a han pawt a, a lo inkalh hauh lo va. Kawngka inhawn rual chuan thil uih rim chu rawn nam chhuak ta huk mai. Anni thian thum pawn ṭeh hak nghe nghe. Chutah inchhungah chuan zawi muangin an inzui lut ta ṭham ṭham a, Pu Chawia chung ko pah reng bawk. Inchhung chu lo rim chhiain a lo ui em em mai a, pindan kawngka tlem a lo inhawng kau deuhah chuan Thakima chu han dak lut hram a, a rin loh leh beisei loh lutuk thil a va hmu ta. Saw Pu Chawia, tiin a rak ta chel chul mai a. A thiante pawh chuan eng nge hmuh tih hriat tumin an rawn en ve nghal a, an thil hmuh chu rapthlak an ti tlang kher mai. Pu Chawia chu pindan chhuatah a lo mu a, a ril te chu dawk chhuak purin a hliam te chu lo lung nuai nuai tawh chu niin mengkur leh ang deuh phuau chung hian a lo thi khawng reng mai a nih chu. An thil hmuh chu rapthlak an ti em avangin bak lengin an tlan chhia a, Pu Chawia thenawmpa Pu Kunga te nah tlan lutin an thil hmuh chun han hrilh zung zung a, Pu Kunga pawh chuan a va enfiah ve nghal a, patling meuh pawn Pu Chawia lo thih dan ber kher chu a rapthlak a ti ve tak zet. Khawih pawh khawih sawn lovin in lama let phei san leh a, Thakima te thian ho chu UMA President Pu Thangliana hnenah Pu Chawia thih thu hrilh turin a tir haw ta hlawm a. Reiloteah tlangau chuan Pu Chawia thih thu chu khawtlang mipuite hriat a rawn puang ta a. Tlangval tlawmngaite chuan Pu Chawi ruang chun va tuam hlawm a, a ruang a chhiat deuh tawh vangin hemi ni la la hian vui liam a ni zui nghal a ni. A ruang atang chuan a hliam tuar chu thihpui a ni tih hriat theih a, khawtlang titi luah khat hneh hle. Mahni intihlum nge ninga mi thah tih zawhna pawh tam ngang mai. Mahni intihlum a nih ring tawk an awm a, a tam zawk chuan mi thah an inring fur. An rinchhan ber pakhat pawh hmanrua hmuh tur a awm lo va, mahni intihlum chu ni se hmanrua hmuh tur a awm ngei ngei tur a ni. Tin, khum bula thingrem an dah chu inhawng huau a, thawmhnaw leh puan a inphawrh darh nuai bawk a. An nu ralna sum vel chu laksak vek a ni ngei ang, pawisa fai kawl engmah a nei lo. Khum leh thingrem te uluk tak an dap pawhin engmah an hmu chhuak lo a ni. A thattu chu tunge nih kan hriat miau lo avangin khawtlang nun pawh a ral ṭi hle a, mina zawng hriat a sawi chu ni chiah lo mah se thenkhat chuan a thenawm pa thah a nih ring tawk pawn awm. Inneitu ber boral ta chu khawtlang hruaitute tan chuan rorel thiam a har em em a, khawhar chhungte dang an awm chuang si lo. Chutiang chu ni mah se, engkim chu nih dan pangngai anga kaltir tur chuan ro an rel ta a. Khawtlang hruaitute kaihhruaina in zan lamah chuan nula leh tlangval an zai khawm a, nu leh pa eng emaw zatin an tawiawm ve bawk. Zan dariat velah bangin inriak tlangval te pawn inpu lut ve thlap a, mi 20 dawn an inpu lut nghe nghe ni. Chhungte mitmei ven tur awm hek lo, kawng leh lama riak tura inpu lut te pawh chuan nuam an ti phian mai. A zan khatnaah chuan eng harsatna man tawk hran lo va, a zan hnihna atang hian a ni, Pu Chawi thla chuan chet a thawh tan tak ni. Tui taka nula leh tlangval an zai khawm thap thap lai chuan pindan thlang lam tukverh zawna thu nula pakhat chu a rawn ṭe chhuak thawt mai a, an zai pawn tawp chiang hle. Chu nula chu rawn tho chhuak vutin Tukverh atang sawn ka sam a rawn pawt, ka sam tawnna pawl a daih alawm, a rawn ti khur ta hlak hlak mai a. A bula thu tlangval pahnihte lah chuan engman hre ve der mai si lo. Hruaituten tawng thlamuan han tum viau mah se a hlauh em avangin an thlah haw ta nge nge a. Chutiang boruak dangin a han tuam tak vang chu ni maw, zai boruak pawh kang hlei thei tawh lo va, nula te chun ṭi hru hlawm tawh bawk nen hma takah lengkhawm chun ti tawp ta ringawt mai a ni. Hemi zan hian inriak tlangval te chuan thawm an hre nasa kher mai. An mut fel atanga rei lo te ah inhnuai lamah chuan na tua rum thawm te, thawri hrawih hrawih leh lei per ri dut dut thawm te chu an hria a. Chhuat dap keu kau in sih det te chuan an han chhun vel thin. Engmah hmuh tur a awm ngai si lo. Rei lo te ah ngai teh bawkin thawm a rawn nei leh thin a, chutiang reng reng chuan a zan hnihna chun hmang ral a ni. Tlema tlangval tuai deuh panga lai chu a tuk zing an inpu chhuak nghal. A zan thumna hi inriak tlangval te chuan a chet nat ber zan tiin an sawi a, hemi zan hi chuan chhin khat pawn chhing hlawm lova khawvar chian hma thlengin thawm a nei a ni awm e. Hemi zan hian inriak tlangval meng rei fal panga te chuan bati eng hnuaiah playing card an deng a. An zinga pakhat zunram thiar tum chuan tapchhak thim laia Pu Chawia lo thu run mai chu hmu ta a. A hlauh em avang chuan a thiante awmna lamah tlan let lehin, Saw, tapchhakah sawn Pu Chawia thu run mai, tiin a thiante chu hrilh a. A thiante ho pawh chu hawi phei ve nghalin Pu Chawia chu lo la awm reng a nih chu. Chutah Pu Chawia chu an lam hawi zawng a rawn inher thutin eng thil emaw ni hin lama a rawn theh phei a, then thu chung hian kawmchar kawngka ah chuan a zuang chhuak ta daih a nih chu. Heng tlangval panga te hin ṭe nasa bawk a, midang muhil tawh ho pawh chun ti harh vek a. Pu Chawia thil rawn theh phei, bati eng an han en chian nak chuan sazu lubung a lo ni reng mai a nih chu. Chutah inhnuai lamah thawm rawn nei zuiin a chang leh inte chu sawi ang luai luai a, hruaitu thenkhat riak ve ten zah ngai tawh tur an ngen pawh chuan awmzia teh chiam a nei lo. A bang te chu hmawlh a thai rik ang mai hian a inthai ri tuar tuar a, inhnuai lamah ni se lei per ri dut dut leh na tuar rum thawm nen. Mipa rual an ni bawk a, pawnah te chhuakin in leh vel te chun han en kual a, engman hmu ngai chuang si lo. Hetianga pawn an chhuah ve leh hian thawm chu reh ve nghal hmak zel a ni. Engmah tak tak hmuh tur a awm ngai chuang lo tiin an mut san a, mahse in hnuai lam atang chuan hmawlhin a rawn hawlh tho leh thin a, mut ngaihna tak awm hek lo, an vaiin an tlaivar ta tawp mai a ni. A thla chet nat em avang hian inriak tlangval tam zawk chuan nuam an ti tawh lo va, hruaitute pawhin rorel thain, Pu Chawia thla hian a ina kan ria rem ti lo a ni nge? tiin khuar inriah pawh chun tih tawp tir ta ngawt mai a ni. A boral atanga kum thum vel tur chu in hi ding reng a, Pu Chawia thla in a luah lum reng tiin an sawi thin a, luah lumtu nei lo ve ti lovin thawm a tam thin em em a, Chhun pachangah pawh ke pen thawm leh khuh thawm te hriat tur a awm reng thin. Tum khat pawh kan veng nu pakhat thingphur chu Pu Chawia in kawtah hian a chawl a, inchhunga thawm a awm reng avang chuan bang awng atang chuan a han bih ta a, mitmu lian tak mai hian a lo bih let ve kur mai chu niin a thingphurh pawh ngaihsak tawh lovin hlau bak lengin a tlan chhe dawr dawr mai a ni awm e. Chutianga thawm chi hrang hrang leh sawi neuh neuh a tam em avang chuan khawtlang hruaitute chuan thian rawt ta a, an thiah hnu tang hian zawi zawiin Pu Chawia thla pawh sawi thawm a reh ve ta a ni. Pathumna, Inhrang kan fiah, Bai Ellen Lalchhenpui pa. He thu hi tak a nih zia ti chiangtu tan an phalna la tarlang ka ni bawk a, an hming ka thup dawn lo. Khua erawh chu mipui an thuhmun fo lo tih angin mi huat thusawi palh hlauhthawn thu ah kan thup thung dawn a ni. Kum sangkha zakua sawmkua khan kan kawmchhak pa Pu Hrima fanu hmeichhe naupang kum nga mi chu a boral hlauh mai a, a boral ni tak hian khawchhungah ka awm lo va, Ka thianpa Mapeka nen thingzaiin ramah kan riak daih a ni. Kan thingzaina ram hi hlat tham deuh vang te pawh ni ngei ang, zualko hmel kan hmu lo va, khaw chhungah mitthi kan nei tih reng kan hre lo. Kan thingzai tur a lian tha bawk a, chawlhni pawh cham a tul leh cham mai turin kan inbuatsaih a. Pahnih chauh kan ni e ti lovin kan chaw ei a tui dun em em a, inrinni lo nih meuh chuan tlai lam chhum tur kan nei tawh der lo. Kan hmanraw thenkhat thlak ngai lo awm ve tho bawk nen khuaah ration la tur leh kan mamawh tul dang ngaihtuah tur chuan kan haw ta a, ration te kan lak zawh a luh leh nghal tum kan ni. Khawchhung kan luh hnu chuan chhiat tawk an awm tih leh kan kawmchhak naupang ngei a ni tih chu ka hre ta chauh va. Khatih hun lai khan kan khuaah hian in mal ding zariat bawr vel a awm ve tawh a, thingtlang khaw lian ve pawl tak chu kan ni. Branch uaime pakhat hnuaiah awmin a veng bil ang zelin group ah kan inthen a, Group A, Group B, Group C leh Group D ti te in a hming kan phuah ve a. Mahni group huam chhunga chhiat tawk an awm hian a group huam chhunga nula leh tlangval te mawhphurhna a sang bik em em a, thlan laih leh khuar inriah te hi kan mawhphurhna bik liau liau a ni a, group dang puih ngaiin kan awm ang tih chu kan hlauh ber a ni thin. Group hrang hrang te hian mahni huam chhung theuh kan enkawl te pawh ti ila dik ber ang chu. Chutih rual erawh chuan khuar in lamah erawh kan inlen pawh vek thung. Khatih hun lai khan hmanlai kan pi leh pu te tih dan dung zuiin kan la kal a, mitthi dang an awm leh nghal a nih loh chuan thla hnih chuang zet te kan riahpui thin a. Thing eh sak leh tui chawi sak te chu inriak tlangval te mawhphurhna a ni. Khaw chhunga ka awm chuan kei pawh khuar inriah ka thulh ngai lo va. Chutia khaw chhunga kan awm atanga rei lo te ah chuan ka chhungte ka atangin kawmchhak naupang thi chuan sawi se pakai tih leh inriak tlangval pawn nei tha vak ngai lo tih te, zan khat an riah tukah chhuan lam chhe te te siamin an chhuahsan zel tih te chu ka hre thuai a, chu thil zet chuan chona min pe nasa kher mai. Hmeichhe naupang thla hlauh vanga tlangvala pumpa han input chhuah chu tiin an nep ka ti em em a, ration lak zaw riah luh leh tum kan ni nangin khawchhung titi leng vel chuan ka beng a ver a, hriat belh tumin ka phi ruai hi ni ber mai, riah luh lam pawh rilru a lang tawh lo. A hre chiang deuh tura ka rin inpu chhuak tawh te ho chun thil tawn leh an hmuh te ka han zawt kual a, mahse engmah min hrilh tha duh hauh lo va. Va riak ve lai hre mai ang, min ti mai zel a. Engmah kan inzawt chhuak dawn chuang lo tiin kan thlen hma riak zinga mi kan u Sanga chu zu te lei sakin a tawng nuam tawk a ruih hnuah ka thu hriat chak chu ka han zawt ta a. Ngaihthlak a nawm zawk nan u Sanga min hrilh ang hian ka han sawi mai ang e. A ruangthlak zan atanga riak tan kan ni a, a zan khatnaah chuan mi kan inpu lut nual a, thian parote nen chuan mut hmunah kan titi sep sep reng a, midang erawh an hnar buah buah tawh. Zan dar 11 vel atang chuan an inchung chu rawn ri kauh kauh reng a, a tir lamah chuan ruah mal farah kan ngai mai a, mahse a rei deuh hnu chuan thawm chu na sawt khawp mai, inchung rangva chu Tual hmun phiah khawng chia kan phiat ang mai hian a rawn ri ta hruah hruah mai a, a bengchhen em avangin pawnah kan tlan chhuak a, torchlight chuan inchung chu kan han en a, chutiang thawm siam thei tur eng thil mah kan hmu lo, tin, ruah mal pawh tla bawk hek lo. Thingzarin a hrut ri niang ti dawn ila, an inchung hrut pha tur thingkung lian an inbulah a awm bawk si lo, inchhungah lutin kan mu tha ve leh mai a. Kan mu fel vel chiah tihah chuan kawmthlang lam bang chu a rawn inchum ri leh ta pawp pawp mai. Chumi kha mi chu niang tia thil dang han hmeh bel tur a vang tak zet a ni. Chutah pindan lama riak inneitu nu chu chhuak em em mai hian a rawn tap ta hawm hawm mai a, Bawihtei, khua har a ni maw? Keini pawh hian kan ngai lutuk che sin, tiin ṭah hla chham pah bawk a. Nu ber ṭah hla chham chuan engtin emaw hian min ṭham deuh tlat mai a, ka thau a man ni berin ka hria. Bawihte lo kal rawh, tumah hlauh tur an awm lo, ka bulah hian lo mu rawh, te chu la ti tak deuh deuh va. Lalṭin pakhat chiah kan chhit avangin inchhung chu thim deuh ruih a, pindan lamah phei chuan eng an chhi lo hrim hrim. Chutia nu ber lungchhe taka ṭah hawm hawm takah chuan thawm chu nasa zual sa va, inchung leh bang kil tin mai chu a rik hian a ri tluar tluar mai a ni. Tumah muhil thei pawh kan awm lo, kan zavai chuan kan harh a, kan thu chhuak vek a, ngawi rengin thawm chu kan ngaithla thap mai. Nu ber lungchhiat zualpui a reh hnu chuan zawi zawiin thawm a reh ve tial tial a, kan mu ve leh thei ta chauh a ni. Zing dar thum velah chuan naupang thi ta u Vuli chu a rawn sarak chiam chiam mai a, a thawmah chuan kan harh leh ta vek. Torchlight nen pindan lamah chuan ka tlan lut a, Vuli chu chhuat thim laiah hian a lo ding khur hlawk hlawk mai a, min hmuh rual chuan min lo kuah chawt mai. Thil awmzia ka zawt thuai a, ani chuan, Ka ke na, ka ke ah tuin emaw min seh, a ti ta mai a. A ke kan han en sak nak chuan sehna hnu hma hi lo lang kulh a, mihring sehna hmuam hma ni ngeiin a lang bawk. Kan awm a nuam lo tlang khawp mai a, a zana zana han input chhuah lah thil ni thei niin kan hre bawk si lo. Vuli chuan pindan lama mut pawh ngam tawh lo va, mipa rualin kan hual thup chung pawh chuan a tha khur a reh hlei thei lo. A nu lah chuan, I nauin a fiam mai mai che nih kha, hlau duh mah ta che, ti rawh va mu leh tawh ang, tiin a sawm chhen a. A mut ngam tawh miau lo vangin a nu chuan pindan lama a luhsan ta a, kan zingah chuan a tlaivar ve ta thak a ni. A tuk khua lo var chuan chhuan lam chi hrang hrang siamin kan inpu chhuak ta hlawm a, tiin an thil tawn chu min hrilh fai ta vek a. An hriatah chuan ka sawi duh chuang lo va, nep ka ti hlawm khawp mai. Thla hrang an hmuh pawh ni hlei lo, a thawm chauh hria patling han input chhuah chu nep tih loh rual a ni lo ve. Ka thianpa Peka nen chuan inrawt phurin chutiang taka inriak tlangvalte tithlabartu kawmchhak naupang thla chu fiah ngei kan tum ta a. Zandariat bawr velah mutbu nen kan inpu lut ta rup mai. Ka pa torchlight ro em em, battery pali hmang eng tha em em mai chu ka pai pawn a. Iptepuiah sairawkherh leh saihlum tam tham tak bakah chempui pakhat ka ak tel bawk. Inneitute chuan chutiang kan han inpu lut chu mak min lo tih hmel khawp mai a, naupang an mu tawh tih ka hriat chian hnu chuan pehhel awm hauh lovin kan input luh chhan chu ka hrilh ta a, an ina kan riah chhung chu anmahni zawk hmun danga riak chhuak turin ka ngen bawk. An fanu thla sawi thawm avang hian an zak ve em em a, khawlai pawh an chhuak tha ngam meuh tawh lo va, an thiam ang angin an fanu thla te chu an hau ve thin a, awmzia erawh nei rih lo a ni. An fanu thlain a chenchilh reng chuan nakin zelah an tan a mualpho thlak tawlh tawlh dawn tih hrethiamin kan rawtna pawh chu min pawmsak ta a, chumi zan la la chuan inneitupa u te in lama riak turin min chhuahsan ta a ni. Inneituten min chhuahsan hnu lawk chuan mutna kan phah zui nghal a, zantir lama kan inbang ka ah that chu ti ti pahin kan lem belh leh sak a, kan kai dan a nuam tawk veng vawng khawp mai, thisen lum tawk chauhin kan rui. Pindan lama mut ai chuan tiin chhuatah mutna kan phah ta kha nia. Thawm danglam hriat tur a awm rih lo va, sazu thawm erawh nasa khawp mai. Mut a la chhuak chuang lo tiin sazu te chu kan han perh leh te te a, Pathum lai ka perh hlum nghe nghe. Dar sawm velah chuan mut kan tin tuah ta a, lalṭin pakhat chauh eng kan chhi a, muhil nghal mai lovin mut hmunah chuan thawm ngaithlain kan meng kar reng a, kan beisei ang thawm erawh hriat tur a awm mai lo. Ka lo chhing sek a ni ngei ang, ka ke rawn pal nawk tun awm avang chuan ka harh nghal kawk a, ka hawi kual vel a, eng thil mah ka hmu lo. Ka mang hriat mai mai a nih ring ka mu tha leh thuai a, chutia ka mu tha leh chiah tih chuan pindan lamah tum ri dut dut thawm a rawn awm zui ta zat mai. Peka chu kai thovin thawm chu ngaithla ve tur chuan ka han ti a, in rubber zuan ang mai hian a tum ri dut dut mai a ni. Torchlight chu phawrh chhuak zal zalin thawm dim em em chuan pindan lam chu kan pan phei them them a. Pindan hian kawngka nei hran lova puan hlap pakhat an zar mai a ni. Pindan puan zar chu keu thutin torchlight chuan pindan chu ka han chhun nghal a, mihring hmuh tur an awm lo. Mahse, pindan tukverh a eng thil emaw phe thla vuai chu kan hmu hman a, zuang thawm kan hriat pawh chu reh nghal hmak bawk. Peka chuan, Chet a rawn thawh tawh dawn a ni maw? Min lawm hauh lo vang, nui ruh ruh chung hian a ti a. Kei lah chuan, Hetiang tawn chak hian a ni lawm ni kan riah luh, ka lo ti ve bawk. Kan mutna lamah let pheiin kan mu tha ve leh mai a, kan mut that hnu lawk chuan U Sanga sawi ang thil chu kan tawng ve ta a ni. Inchung chu ruahtuin a far ang mai hian a ri kauh kauh va, a rei tial tial a, a thawm a na tial tial a, minute hnih hnu velah phei chuan thai rik pawp pawp ang mai hian a ri nasa tawh. Chutah le, kan mutna thingphel chhuat chu hnuai lam atang hian a rawn do ri ta dawp dawp mai a, inhnuai lam thawm a awm lai hian inchung lam thawm a reh chuang bik lo. Reh leh mai tura kan ngaih laiin a daih rei ta phian mai si, Pawn lamah enfiah tur chuan kan inzui chhuak ta nge nge a, hetah chiah hian a ni, thil mak tak kan hmuh tak ni. Inchung ka han chhun chu le, hmeichhe naupang ngei mai chu lo ding vang mai a, mit khap lek lo hian min lo chhuk melh ve ngar ngar mai nih chu. A hmel ngei chiang taka kan han hmuh meuh chuan a zamawm lek lek hial. A sam chuan a mit lehlam a hliah vek a, a lang thei chinah erawh han danglam teh chiam a awm lo, a hmai a dang deuh tih mai loh chu. Chutia ngawi renga kan inen lai chuan a mit lehlam hliahtu sam chu tuai sawn ta a, a mit chu lo kawrawng hung mai, peka pawh lo ṭe ṭhawt thei hial a ni. Lawm loh hmel tak hian min insiam chhiat khum a, thlang lamah chuan a zuang thla ta daih a, rang takin thlang lamah chuan kan tlan thla ve nghal a. Thawm ri thla buan buan tih mai loh chu engmah kan hmu zui leh ta lo. Inchhung kan han lut leh chu Peka chuan haw duh thu sawi ta mai a, ka thei ang tawkin ka thlem a ka fuih bawk a, kei lah inhaw ka tum der si lo. Reife ka thlem hnu chuan ka hmin ve ta nge nge a, hmeichhe naupang zuan thlak rual khan thawm zawng zawng kha reh nghal duk a, eng thawm mah awm leh tawh lo va, min kiansan tawh dawn a ni ang tiin kan mu zui ta a ni. Pek a rawn au that leh ka nak a rawn kheuhna chuan min ti harh chiang khawp mai. A kawhna lam ka han hawi phei chu hmeichhe naupang bawk chu kawmchar kawngka ah tak hian a lo ding vang mai a, torch light in ka chhun chiang bawk a, a inthuam dan, a hmel hmai engkim chu hmu chiang tak kan ni. He in hi chhuahsan rawh, i tan hmun a awm tawh lo, i nu leh pa leh i unaute i ti mualpho lutuk ka ti chhuak ve ta phawng a, Min chhang hauh lova min melh ngur ngur ringawt. Chutah, a hma ang bawkin kawmchar sangah chuan a zuang thla leh ta daih a, inhnuai lamah lei lai ri ang tak kan hre zui leh a, kan muhil thei tak tak dawn chuang lo tiin mut pawh kan tum buai tawh lo. Vanneihthlak takin lei lai thawm ang tak a reh hnu chuan thawm dang kan hre zui tawh lo va, hriat loh karin khua pawh rawn var zui der. Khawvar hnuah kan mu tha ve leh thei ta chauh a ni. Kan thil tih chuan awmzia nei ve tak tak a ni ngei ang. A zan leh lam atang chuan thawm hriat tur a awm tawh lo va, inneitu nu leh pa te pawh kan chung an lawm der thiam em em a, an arpui tui lai talin chawhlui min kilpui nghe nghe. He inhrang kan fiahna hi tak nge thil thleng vek a ni a, hemi tuma ka riahpui pa peka pawh hi tunah zawhfiah theiin a la dam.